Ramriahna hmunah thawm danglam, ziaktu RT-a Ralte Vangkeu. Thil thleng pangngai ni lem lo, thla leh huai lam, thlarau sual hnathawh lam chi reng reng, a taka thil thleng ho hi chu han ziah hlauhawm chawp vak pawh hi a harsa deuh ni tur a ni. Mahse, a taka thleng nge nge hi chu a mi deh dan hi a dang deuh zar hian a hriat. Tuna ka rawn sawi tur pawh hi a taka thleng ngei a nih vangin ngaithlatute tan erawh chuan han hlauva han khurh zawih zawihna tur em em pawh a awm chuang lo mai thei a ni. Mahse, sawi angin a taka nih vangin a mi deh dan erawh chu a tawngtute tan ngat phei chuan a danglam deuh awm e. Aw le, sawi tan mai ila, tet te atanga fu huan neia kurtai chhuang thin kan ni a, Kum sangkhat zakua sawmkua paruk vel khan tum khat chu ka pu hian haw teh naktuk lam school i chawl tho bawk a, kan fu her tur put chawp a ngai bawk si a, zan lamah hian i han riak lut lo lo mai teh ang a ti vangin a zan a zan chuan ka pu nen chuan kan fu huan lam panin kan mutbu leh a pawimawh dang te kengin kan inzui chhuak dun a. Kan fu her thintu Bawngpa dum ka pu in a hmingah Patea ti ngei maia phuah chu kai bawkin zan dar sarih velah ram lam pan chuan kan chhuak ta a. Kan fu huan awmna hmun hi khaw chhung atangin a hnai lutuk lo bawk nen darkar khat dawn kan kal hnu chuan kan thleng chu a ni ve ta mai a. Ka sawi duh chu heng hun lai hian kan huan bulah hian tumah huan lo ram nei an awm ve lo va, Keimahni tawp kan nih vangin a khawhar thlakin a reh duh vawng vawng hle. Kan han thleng chu mutna tur te siam nghalin kan bawngpa pawh chu kan thlam hnuaiah ka pu in a thlung nghal a. Tikhan lo mu rawh, vauah sawn bawng chaw tur nimin lama ka sah khawl ka va pu lawk ange tiin min chhuahsan a, a reh duh vawng vawng hle. Chutia keimah chauha ka awm lai chuan kan bati chhit hi vawi leh khatah chhem hlum ang mai hian a rawn thi hmak mai a, ka phu nasa khawp mai. Chhit kai leh mai ka han tum chuan nawlh lah chu ka hmu mai lo leh nghal a, thim thama han awm chu a nuam duh lo hle. A tawpah vanei siamin ka nawlh zawn chu ka hmu ta hlauh va, ka nawt ala bati chhit ka tum lai tak chuan thlam nawm thlak lamah hian phe deuh vuai hi ka mit sir hian ka hmu thut leh nghal a, mak ka ti hle mai. Mahse, ngaihthat lohna chu engmah ka nei hran chuang lo. Chutia bati ka chhi zo ka ngawih tak vung vung lai chuan kan thlam hnuaia kan bawngpa chu a lo bu thut mai a, kan phu chiang em em leh nghal a, ka thlawk lo chauh a ni. Minute 20 vel a ral hnu chuan ka pu pawh bawng chaw nen chuan a rawn let leh ta bawk a, bawng chaw te chu a pe nghal a, thlam a rawn luh pah chuan I lo la muhil na nge, i lo muthilh daih tawh ka ring a, Thingpui hang khan chhuang lo lo mai teh, han in phawt ila kan mu dawn nia a ti vangin mei chu ka nun nghal a, thingpui chu ka chhuang kai a. Chutia thingpui kan chhuan lai chuan ka pu chuan a tuk lama kan tih hmasak tur te sawiin ro a rel a. Ngawi renga ka lo ngaihthlak lai chuan a hma mi ang chiah khan kan bati chhit chu vawi leh khatah hian a rawn thi leh ta hmuk mai. Mak ka ti hle, thli lah a thaw bawk si lo. He kan fu huanah hian keimah tak hi chu school kal lai te ka lo nih ve avangin ka riak khat hle a. Ka pu leh midang hi chu fu her lai leh her lai lo pawh hian an riak ngun hle thung. Chutia bati thi ta hmuk mai chu ka pu chuan a va mak teh fo em ve aw tih pahin bati chu a chhi kai ve leh mai a. Thil ka ngaihtuah a, ka pu khan a va mak teh fo ve aw kha a ti mai si a, a rawn thlen hnuah Bati hi a vawi khat thihna a ni chauh bawk si. Ka pu hian ni dangah a lo tawngin a lo hre fo tawh em ni ang aw tihna rilru ka pu deuh a, mahse engmah phei chu ka sawi chhuak rih lem lo. Ngawi rengin thingpui hang chu kan in dun a. Kan inzawhah chuan kei chu ka mu nghal mai a. Ka pu erawh chuan thil eng eng emaw a la khawi avangin thlam bul velah chuan a che deuh reng a. Ka pu a rawn luh chuan zan dar sawm a pel tawhin ka hria. Thlam kawngka te chu rawn kalh felin Namthlak erawh khua lum deuh avangin a kalh lo thung. Tichuan, ka pu pawh a rawn mu ve ta a. Reiloteah chuan ka pu chu a muhil ni ngei tur a ni, a thawm a reh ta hmak mai. Kei erawh tleirawl zan men theih hun lai a nih vang nge hemi zan pawh hian ka muhil ve thei meuh lo. Thil eng eng emaw ka ngaihtuah a. Chutia thil ka ngaihtuah neuh neuh lai chuan thlang kawt velah hian thawm ka hre ta a, mihring thawm ni maiin ka hria. Chak ai chhit vel an chawl hahdam emaw tiin ka ngaihtuah zui lem lo. Chutia mu reng ta na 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 chu ka lo muhil ve ta ni ang, dar khat velah ka harh ta hlawl mai. Ka pu chu a lo awm lo va, Tho chhuakin pawnah ka chhuak chu ka pu chu vau lamah hmuh theih chin eng lam atang hian a rawn phei lai mek ka hmu a, ka lo thlir reng a. A rawn thlen chuan, Ka pu, khawngaih ka la, engei tih tia ka lo zawh chuan ti hian a sawi ta a. Khatia i muhil kha i hnar vak vak mai a, han kaihthawh che ka tum lahin i harh mai thei si lo. Chumi hnu lawkah chuan Kawmchar lamah hian mihring inbet thawm hi an ri deuh sut sut reng a, tunge ni ang aw tiin ka va chhuak a. Chu veleh rang lutuk hian vau lam saw an pan ta daih a, ka au a min chhang lem lo va, ka zui ta tawp a ni. Lui kawr an thlen sawn ka mit hmuh lai ngei hian an bo ta daih a, mak ka ti khawp mai. Ka va hawi ka va hawi ta ringawt mai a ni, tiin min hrilh a. Kei chuan remchangah lahin, A nih ka pu, kan mut hma khan bati lo thi hmuk ringawt kha ni dangah khatiang khan a awm tawh ngai reng reng em? Bawng chaw la tura vau ei kal lai khan khatiang chiah khan bati kha a rawn thi hmuk a, Ka chhit kai leh hnu chuan namthlakah hian mihring pian ziang deuh zuang thla phe deuh vuai hi ka mit sir hian ka hmu hman a, mak ka ti asin. Mahse, ka mit vai mai mai a nih ka rin zawk avangin ka sawi ta lo va. Tunai hriat ang deuh tho khan kan mut tirh pawh khan thlam kawm charah hian mihring phun deuh mar mar thawm chu ka lo hre ve bawk a. Heng thil te hi ni dangah i hre ngai reng reng em? tiin ka zawt ta tawp a. Ka pu chuan, I lo hre ve ni maw? Hei hi chu tun hma kan huan kan neih tir atang khan ka hre fo alawm. I riak ve ngai lo va, i hre lo mai mai a nih kha. Midang, i pate te leh i u te ho hi chuan ngaiah kan lo nei deuh tawh zawk a. Mahse, min tibuai ang chuan an awm ngai lo va, chuvangin kan en liam mai mai zawk ta ber a nih hi. Hman kum khan saw kan vauah sawn kan khaw thenawma mite hi sa changin an rawn kal a, thian dun an ni a, vanduai thlak takin an inkap palh hlauh a, chuta tang chuan hetiang hi kan hre ta deuh ber niin ka hria, a mak khawp mai. Anmahni tak hi chu hmuh hrehawm tur ang pawn an rawn inlan ngai lem lo. An thawm vel hi chu ti hian kan hre ta deuh reng mai a nih hi, a ti ta a, mak ka ti ve hle. Mitthi te hi an thih hian an thlarau hi khawvelah hian a lo la cham ve thin a nih dawn hi tiin ngaihdan ka neih phah ta a ni. Tichuan kan mu a, eng thil mah ka hre tawh lem lo bawk a. Mut kham lo deuhin a tuk zing darukah tho chhuak lehin kan hna ber fuher pawh chu harsatna awm lovin kan tan ta a ni. Tuna kan sawi tur hi a ziaktuin a hming tarlan a duh lem lo vangin kan tarlan sak lo mai dawn a ni. Kan pu nau thingtlanga awmin ka zawh ka zawh hnua min hrilh a ni a, phuahchawp ni lovin a tak ngei tih min lo hriat sak hlawm dawn nia. Ka tawn angin ka sawi mai ang a. Christmas leh kum thar inkar a ni a, vawikhat chu kan thian ho pali kan ni a, Chalphaiah intihhlim pah ni fawmin chawhmeh, tumbu, chakawk, hruizik ilo vel zawng pah turin kan kal a. Chutia kan chhuak chu khua kan pel fel deuh chiah, Vawmhema ramhuai hmuh kawn tih atang hian thawmak deuh a thawm atang chuan lawi emaw bawng vel a ni ang tih tur hi a rawn ri leh vak thin a. Keini chu kan phur tawh bawk a, ngaihthat lohna leh hlauhna lampang kan rilru ah a lang lo hrim hrim a ni. Thlarau sual tih vel tawng kan la awm lo avang pawh a ni mahna le. Tichuan, Ngaihṭha tak chuan kan kal zel a, kan tum ram pawh kan thleng ta. Tichuan, Kan tih tur ang ang, tumbu, hruizik, chakawk tih vel zawn pah chuan kan infiam a, kan hlim ve hle a ni. Chhun chawfak a lo hun a, chawfak zawh a insilfai a hawng tum kan ni a. Kan insilfaina tur kan thleng a, kan insil mawlh mawlh lai chuan mak deuh maiin khua chu a rawn thim titih ta der mai. Hemi tuma mak ka tih deuh mai chu chawfak zawh a kan kal dawn khan ka thianpa in kal ang u, dar hnial ri dawn a ti chauh kha a ni si a, kawrte kan intihfaina lah kha Kan chawfakna atangin minute 10 kal em pawh a ni si lo. Thil pakhat leh lawk, kan thian ho ah hian keimah chiah hian meizial ka zu a, meizial zu awm chhun ka ni. Midang chuan meizial chu sawi loh, kuhva leh hmuam, ruihtheih thil tih vel tih an awm lo hrim hrim a ni. Hei vang te hian a chang chuan min en hrang deuh te hian ka hre thin a ni. Tichuan, kawrte kan inbual lai chuan kan chhak kawr hnar tang hian lawi nge bawng tih pawh hriat loh hi a rawn ri leh ta buan buan mai. Kan sawi leh lawk, chaw kan ei kham, kan kal leh tih vel atang khan pumna ti dawn ila ni chiah si lo, luna tih dawna na bawk chiah si lo, chutiang chuan ka awm a, Mak tak a ni. Chawhma ang khan ka awm hi a nuam thei tawh reng reng lo. Mahse, ka sawi chhuak lem chuang lo va. Tichuan, chu thawmri chu a rawn hnai zel a, mak deuhin ka zawn a thlen chuan a tawp hmak a, kan thlang deuh atang chuan a rawn ri leh a. A chhuk thla zel a ni ang, thawm pawh chu a hla tial tial a. Mak kan ti hle. Enge ni ang le kan ti kan ti mai a. Tichuan, meichher te siamin a rang lama haw chu kan tum ta a. Kan siam zo, kal kan han tum chiah chu a ngai ang bawkin a rawn ri leh ta buan buan mai. Chuti taka hmanhmawh hmel leh thawm lian chu a rikna lai tak hi hriat a har em em mai a. Kan thiante zinga a naupang ber phei chuan a hlau a ni ang chu, tap aw tuau hian, Haw ang u, a ti a. Dik tak chuan awm nawm loh sa nen kei pawh chuan ka hlau ve tho a ni. Hmanhmawh tak chuan kan tlan chhia ti mai ang, mahse kan thianpa pakhat chu che miah lo hian a ding ta reng mai a. Kan au vak vak a, a hre lo ni maiin ka hria. Keini hlau tawh bawk si chuan kan tlan chhiat san ta vek a. Thui ve tak kan tlan tawh tihah chuan ka rilru a nuam leh thei ta tlat lo. Kan thianpa kha ka ngaihtuah leh a, engtin nge a awm ang tiin ka ngaihtuah a. Tichuan, let leh ila, i zu lam leh ang u ka han tih chuan kan zinga naupang ber chuan a duh ta miah lo va. Chutia duh tak tlat si lo avang chuan Lo awm la, kan zu kal leh ange, kan ti a. Mahse, amahin a lo awm ngam chuang leh bawk si lo. Ka thin chu a rim ṭun tawh. A tawp a tawpah chuan kan vai chuan kan zu let leh ta nge nge a. Kan insilna kan zuk thlen chuan kan ṭhianpa chu kan kalsan dan ngai ngaiin a lo la ding char char a nih chu. Awm chu a nuam duh lo leh zual ngei mai. Kan ṭhianpa chu kan ko va, Kan sawi nawk nawk bawk a, a harh thei chuang lo. Ka beidawng chuan tuiin ka an theh thawt thawt a, a rawn thaw hrawk mai a, a thu nghal hnawk. Enge awmzia tia kan han zawh ngial pawh chuan a sawi duh chuang si lo. Anih chuan, Thianpa, i kal thei angem? tiin kan zawt a. Thei ang a tih takah chuan kan kal ta a. Kan kal leh dawn chiah hian zan dariat a ri tep tawh a ni. Hmanhmawh tak leh hlau rilru theuh kan nia vang te pawh niang chu kan kal chak hle a. Hetih lai hian thawm vel engmah kan hre tawh lo. Kan kal zel a, kan khawpa in a pa hriat reng nana a sak chawlh buk kan thleng chu kan thaw hawk mai. Mahse, chawl kawi ta lem lo chuan kan kal zel a. Kan kal lama thawm kan hriat tanna Vawmhema ramhuai hmuh kawn a kawn lai takah chuan kan khawpa ti ila, tlangval nupui la nei lo upa tawh tak kum sawmnga chuang dawn tawh chu engmah thawmhnaw pawh ha lo chuan a lo thu a. Kan han bia a, kan zawhna chu a rul tawk lek lek hian min chhang a. I haw tawh mai ang kan tih pawh chuan a duh miah lo. Chutin a nana chu tiin kan hawn san ta a. Khua kan thleng chu hmar vengah hian khuang a ri tlang tlang a. Zairi pawh zawite chuan kan hre thei. Eng kohhran nge maw ni le kan ti rilru neuh neuh a, mahse in kan thleng a, ka thil hriat chu a mak ngei mai. Kan haw kawnga kan mi hmuh pa ngei mai kha a leipui tur vat thingzat tliakin a hrawkah tak a vuah a, chu chu a ri tur ten hriain an bawihsawm a, kan khaw thenawmah damdawiina an kalpui hnuah a chat thla zui nghal tih te Sarthia ni vangin a ruang chu lumen pui lova phum nghal tur a ni a, mahse hemi ni hi engvang nge thlan lai tur tlangval an inhmu zo lo a ni awm e. Hlauhawm chu ni lo mah se, a mak ka ti em a, ka rawn sawi ve a ni e. Ka Putea Thiltawn, Ziaktu, MS Chawngthu. He thil ka sawi tur hi a tak ngei a thil thleng a ni a, chutiang a han hrang leh hlauhawm em em chu a ni hauh lo nangin a mak em avang leh thil thleng dangdai tak a nih avangin ka han sawi ve hrim hrim dawn ang e. A veng leh khaw hming hi chu ka thup thung dawn a. He ka story ziah lo ngaithlatu thenkhatte chuan an hre nghal thei tho in ka ring. Kum 22 December thla tawp, Christmas ruai kan nawn leh ni tlai ruai theh kham chuan khua a la tlai em em chuang lo e tiin ka pu thlan tlawh turin thlan mualah ka kal a. Tlangsam par leh Japan hlo par te chuan ka lung an ti lengin ka pu min ngaihzual tir ngei mai. Ka pu thlan atanga ka kalhsawn hnu chuan thlanna kal zelin thlan lunga an thil ziah te chu ka chhiar kual zel a. Thlan mualmawng lampanga thlan hlui tawh tak pakhat bula ka thut lai chuan khua pawh a thim lek lek tan tawh a. Ka ruai theh puar lutuk nge ni anga ka pum lamin nuam lo a ti ta tan riau mai. Inthiar turin hmun dang hmun dang pan pawh a ngai tawh kher hleinem. Khua thim tan tawh a, mi tu pawh lo kal mah se awlsam te chuan min hmu dawn chuang lo tiin thlan hungna hlui tawh tak vuan chuan ka thu a. Ka han inbun ruak tan chu ka nuam suai suaiin ka hria. Tlai lampang kan ruai thehna ah hmarcha te ka lo ei hnem a, chuvang te pawh chuan i ange ka inthiar zo thei mai lo tlat a. Vawikhat san ka na leh chiah tihah chuan ka mawng lamah eng emawni hian min rawn khawih tlat niin hriatna ka nei a, kan ngaichang deuh vung vung a. Ka mawng chu kut vawt tak hian a rawn zut leh thin tih chu hrilh ngai miah lovin ka hre ta. A thim tawh vangin ka nawlh ken chu ka han nawt alh a, ka hnung lam ka nen chiah mai chu ka phu nasa ngei mai. Ka hnungah chuan hmeichhe pakhat samthur em em mai leh kawr fual eng rawng nge tih pawh hriat tawh loh ha chuan rem leh rem lovin ka mawng ek min lo thian sak a tum a nih chu. Ka per sawn nawlh a, tu ngei nih ka ti deuh chul bawk a. Vawi leh khatah ka thinphu chu a rawn rang tial tial a, nawlh nawt leh tur pawhin chakna ka nei ta lo. Hlau leh thuri hruk hruk chung chuan engtin tin emaw ni nawlh chu ka nawt alh leh thei hram a. Nawlh eng atanga kan hawi kual chu kan hnung lawkah min si deuh thawhin chu nu bawk chu a lo la ding reng chu niin hlau leh khur hlawk hlawk chunga a hmel kan en chiang chu a mak ka van ti em. Kan venga mi chhun tha lo tia kan hriat amah hrim hrim chu mi fel pangai tak mahse Tawng ngai miah lo leh pawnah pawh chhuak ngai miah lo hi a lo ni a, a thin a rimin min tin zuk zuk leh nghal. A tha dawn lo tawp mai tiin mawng ek pawh thiar ta chuang lo chuan kekawr ka ha tha sawk sawk a, nawalh nawt alh chung zel chuan in lam ka pan san ta a ni. A hnua ka hriat leh dan chuan khami zan thlan muala ka inthiarna ber kher kha a nu thlan a lo ni a, A nu thlana ka inthiar kha a lo rem ti lo nasa a lo ni. Mak ka ti em em pakhat chu khami zan kha a thim teh reng nen engmah eng tel lova a hmu thei tho si kha mak ka ti a ni. Ka cousin in a pa thla hmu. He ka thil sawi tur pawh hi a tak tak a, ka cousin nu in a pa thla a hmuh min hrilh a ni a. A tawi zawk nan ka rawn sawi puat puat dawn a ni. Ka cousin nu tih hi ka cousin hmeichhia tihna a ni e. Ka cousin nu pa hi driver a ni a, truck driver, tun hma driver hmasa a ni nghe nghe. Motor khalh a chawlhsanna pawh kum fe a ni tawh a, ka hrisel tha tawh lo em mai, kan kum pawn a phu tawh lo a ti a, a chawl a ni. Mahse, hemi tum hian an khaw hming chu thup ta ila, Kan khaw bul lawk tho ah chuan motor thar, truck, TMP an lei a. Ka cousin nupa chu thla khat chhung lek khawngaih a khalh sak leh hrap turin tih tak meuh meuhin an sawm a, a ni tak alawm tiin tlawmngaih a chhuah leh ta hram a. Motor a khalh atanga kar khat pawh tlin hmain Aizawlah buhfai phur turin a handyman nen an chhuak a. Vanduai thlak takin kan khua atanga darkar khat vel a tlan tawh tiin an motor ke a puak hlauh mai a. Chumi an motor ke puak force na tak chuan kawng thlangah peih thlain an accident ta hlauh mai a ni. A handyman erawh vanneih thlak takin a dam chhuak hlauh a, a driver, ka pa, erawh chu kan vui liam thleng pawhin a mitmu pakhat per chhuak chu kan la hmu ta lo a ni. Ka pa boral chu ka tuar em em a, engtik lai mai pawh hian ka mittui hi a tla reng mai a ni. Ka pa kan vui liam atanga a ni thumna a liam tawh tihah hian zan khat chu ka pa ka ngai lutuk chu ka muhil thei lo va, kan inriak te pawh a zat ve an inpu chhuak tawh a, a zat ve dangin tlawmngaih chhuahin min la riahpui a ni. Inriak te an awm thup laia han insut leh hruih hruih thin kha Ka zah ve deuh tawh vangin pawnah te ka chhuak a, ka va tap leh thin. Dar khat bawr vel a ri tawh ang, pawn atanga ka tap zo inchhung ka lut chu light pawh an lo off vek tawh a, inriak te ho pawh an lo muhil vek tawh bawk. Ka chhungte ho pawh an lo muhil a, khumah chuan dim tein ka mu a, Ka mutna khum atang hian kan kawngkhar hi parda phen atangin a lang ruak ruak thei a, muthilh ka tum ka maimichhing tan tihah chuan kan kawngkhar ri rawk chuan min ti phu deuh zuk a, kan hawi phei chuan kawngkhar chu dim tea inhawng zelin ka pa chu kawr var sut hain inriak te tih harh hlau takin a lo lut a, inriak te chu kar dan danin ka nu mutna lampang a pan a. Mak ka ti em avangin che miah lovin ka en ve reng a, hlauhna pakhat mah ka nei lo. Ka nu chu a thlek vawng vawng a, a lungngai tih chu a awm danah a hriat theih. Ka nu erawh chu a harh ve miah lo thung. Ka nu mutna atang chuan ka u te khum lam a pan leh a, ka u te pawh chu a ngai ve ngang a ni ang, thlek vung vung pahin ka u samah chuan a chul sak a, mahse Ka u erawh chuan a hre ve hauh lo. Ka u te khum bul atang chuan ka khum lam a lo pan a, kei chuan ka pa ka pa ka lo ti a. Hetia ka pa ka pa tia ka rak chul lai hian kan inriak te chuan engmah an hre ve hauh lo. Ka pa chu a hmel chiang takin ka hmu thei a, a lungngai em em tih leh A mit atanga mittui lo luang chu ka hmuh hmaih lo. Ka pa chuan thil sawi nei ang tak hian a hmui a phun a, a thusawi erawh ka hre thei miah lo. Kan inriak pakhat a lo khuh deuh khur a, chu chu ka pa chuan a hria ni ngei tur a ni. Pawn lam a pan a, kawngka chhuak chiah tiin ka pa ka pa tiin ka um zui a, mahse hmuh tur reng a awm tawh lo. Ui an bauh luai luai a, kan inriak te pawh an lo harh ta vek a. Enge thil awmzia tiin min rawn pan nghal a, mahse engmah ka sawi duh lo. Ka pa kha ka ngai em em a, tun thleng hian a thla tal hi hmu leh ila ka ti thin. Khawhar inriahna ah ziaktu a bawi. He thu hi ka putea'n a tlangval laia an khawhar inriahna a an riah chhan a thi ta thla an tawn thu min hrilh a ni a, ka lo share ve dawn cheu a ni. Veng leh hming hi chu ka sawi lo mai ang, a tawngtu sawi angin sawi ta ila. Nikhat chu kan vengah hian NREGS ni za inhlawhna kan thawk a, kan ban chuan veng hmawr lama awm nu pakhat chu nat lawkna pawh awm lovin mak tak maiin a dam lo nghal ringawt mai a, a natna lah chu a thawk chak khawp mai. Chumi zan la la chuan zun leh ek pawh thiar thei lovin a awm a, an tlaivar pui ta hial a ni. A chhungte rilru pawh a hah khawp mai a, tichuan A tuk zingah dar sarih velah chuan chu nu chu a thi ta a ni. Chutia a hnathawk bang in a thleng chiah chhan pawh nei lem lova a han dam lova, a tuka a thi nghal ta mai chu thil mak tak a ni a, mi pawhin mak an tiin a chhungte rilru pawh a na a, an tuar thiam lo khawp mai, an hrilh a hai hle a ni. Zanah chuan khawhar inriak ho chu kan inpu lut ta sap sap a, dar sawm velah chuan kan mu a. Kei chu ka muhil thei miah lo mai, ka mu meng kar reng mai a ni. Kan riahna in chu a chhuat dap a ni a, chutia ka men kar reng lai chuan thawm ka hre ta tlat mai le. Mi tu emaw lo lut an awm a, a thim em avangin engmah ka hmu thei lo. Tui khawihna lamah chuan a phei a, thawmhnaw suri ang hian thawm chu a awm a, kawr kan han su a, kan thingfai ang hian a ri a, tui te chu a leih baw leh huau huau bawk thin. A suk zawhawm ang velah chuan pawnah chhuakin a puan suk chu a pho ni ngei tur a ni, a thingphar ri te chu chiang takin ka hria a. Tichuan, lo lut leh thawm awm ta lem lo chuan thawm chu a reh leh vang vang a, mak ka ti khawp mai. A hnu deuhah chuan ka ren a lo awm ta a, kawngka ka han en chu a lo inkal leh thlap bawk si a ni. Thil awmzia chu ka hrethiam ta a, ka hlau ru ta khawp mai. Mahse, thawm dang hre tawh lem lo chuan ka muhil ve leh ta mai a. A tuk khua a lo var a, Zinga kan han thawh chuan bantlangah tlangbanah chuan kan mitthi nu puan chu a lo inzar reng mai a ni. Mak ka ti rilru viau nain ka thiante bulah leh midang bulah chuan engmah chu ka sawi chhuak lem ta chuang lo va. A zan hnihna kan han riak leh tur chu ka huphurh ta hle mai. Huaisen nan tiin zu tlem ka in a, mahse ka rui lem lo. Kan han mu chu hma takah ka muhil ta mai a, zinglam dar khat vel a niang tihah chuan ka harh hlawl mai. Nakinah chuan kawngka lam chu ri lehin a lo inhawng ta a, chutah le kan mitthi nu ngei mai chu rawn lutin a dang var vek a, a sam te chu a thur em em bawk, ka hlau ngei mai. Au vak ka han tum a, Ka au chhuak thei bawk si lo. Chutah, kha a puan, pawna zar ka hmuh ngei mai kha tum telin min rawn vawm ta mai a nih chu. Ka hlau lutuk chu ka au tuar a, ka lo au chhuak thei ta ni ang, midang chu an rawn harh ve ta vek a. Thil awmzia min han zawh chuan a tirah chuan ka sawi thei lawk lo. A hnu deuhah chuan ka sawi ta a, an hlau hlawm ngei mai. An ṭi deuh hru hlawm mai a ni. Muhil ngama bar pawh kan awm tawh lova, kan meng tlaivar thak a. Kei chang lo pawh hi tawng an lo awm tho mai. Amaherawh chu khawhar inriahna ah a ni ve lem lo a ni. Chu chu han sawi ta ila. Hemi tukah hian kan vengpa pakhat luiah a kal a. Ani hian lungpui chunga kan mitthi nu lo thu run mai chu a hmu a. A hnenah chuan Christmas hma chu ka chhungte hi ka la awmpui reng ang a lo ti a ni awm e. A zan thumna chu kan han riak leh dawn ta a, thil awm dan kan hre tlang tawh bawk nen muhil thei pawh kan awm mang lova, kan meng rei khawp mai. A hnu deuhah chuan kan muhil ve ta hlawm a ni ang, kan reh ta thap a. Zing lamah khawvar hma deuhah chuan thawm kan hre leh ta. Kan harh hlawm a, kan mu meng kar mai a. Thingtlang a nih avangin ka ren awm loh a ching a, hemi tum pawh hian ka ren a thim bawk nen engmah chu a hmuh theih chuang lo. A hnu lawkah chuan choka lamah chaw ei thawm kan hre zui ta a, thawm a reh hnu lawkah chuan inneitu an nula Mitthi nu fanu upa zawk chu a rawn ṭet tuar a, chutah tho chhuak hlawmin kan han en chu a nu chuan a dam laia a fen hnuai duh ber mai hian a lo vawm chu lo ni a, a hlau hle a ni. Chutia kan buai tak laih laiah chuan pa ber chu pawnah va chhuakin a nu thla chu a hau ta a, chuta tang chuan thawm pawh chu tuman kan hre leh tawh ngai lo a ni. Thingmak, ziaktu, Tea the Great Rulam. Tuna ka thu rawn ziah tur hi a tawngtu ngei hi ka bia a, mahse a sawi chak lo khawp mai. Tin, a hming leh a thianpa hming hi sawi lang lo mai ila. Helai hmun, an ram kalna hmun hi an sawi hrang thin ve reng reng a, thawm an lo hre fo tawh a ni awm e. A hun hi ka chiang ta lova, Sanghnih pakaw kum vel kha niin ka hria. A tawngtu ka thianpa chuan heti hian a sawi a, Ka thianpa nen thing zai tur kih tur ka hmuh, Sairam zawl kawng chaka mi kit turin kan nu hruaiin kan kal a. Kan thing kih tur atang hian kawng hi a lang phak reng a ni. Kan han chek a, a tu dawn hnaiin a auh tuar tuar a. Keini chuan Kalkawnga kal in awm em? Kha thing kan rawn kit dawn a nia, tiin kan han au a. Kawng atang chuan, Ngawi rawh u, tiin a rawn au va. Mahse, kawngah chuan tumah kan hmu lo. Nakinah chuan a hma ang bawk khan kan han au leh a, a reh ta vang vang mai. An awm tawh lo ni ang tiin kan han chek leh a, tlu mai tura kan ngaih chu a thlu thei ta hauh lo mai a. A bul chu kan chek chhum tawh hialin ka hria. Chutih lai chuan thlang lam atang chuan Kit rawh u le a rawn ti leh ta loh mai a. Chu veleh kan thingkih tur chu a awn ruai ruai a, a thlawk ta luah mai a, kawng thlang hla fe ah a zuk tlu ta daih mai a ni. Kawngah lah kan pathum chuan tumah kan hmu si lo. Kan han au lahin tumahin min chhang chuang lo. Tichuan kan thingkih kawng thlang hla fe a tuthla chu kan zuk en ta a, mahse zai tlak miah lovin a lo tlu keh che vek mai a ni. Kan nu chuan a hlau em em mai a, Haw ang u a lo ti sek a, kan hawsan ta a ni. Helai ram hi thinglung kawn kan ti a, chanchin sawi tur tun hma atangin a lo awm fo tawh a ni. Kum rei deuh tawhah pawh khan lo an neih kumin Kohhran upa pakhat riak hi thlam chak atangin mipa ngei nih hmeichhia a rawn ti a, ani chuan I hriat duh leh mi rawn fiah la a lo ti a, mahse an fiah ngam ta lo a ni ang. Hlauhawm viau mahse a ngaithlatu tan a nuihzat thlak a ni maithei a, pa pakhat thil tawn hi kan sawi leh ange. A tawngtu hi Sanghnih sawmpakaw kum tir khan ka zawt a ti hian a sawi. A kum hi ka chiang ta lo. Lungkak ram lo ah kan nei a, thla eng bawka len dengin kan kal a, ka hmaah hian mi pakhat hi a kal a, ka um chho ta a. Nakinah chuan lungpui chungah hian a lo thu a, Leni deng ve em ni kan ti a, min chhang miah lo. A beng a ngawng a ni ang a tiin kan hnaih deuh a, ring deuh zawk hian Leni deng ve em ni kan ti leh a, min la chhang ta chuang lo, a melh pawh min melh tha duh lo. Chutah kei chuan a va ngawng awm em em ve mawle tiin kan hnaih leh deuh a, ring leh zual hian Leni deng ve em ni kan ti nghek mai chu rum tawka min melh chung hian tawng rin vak a ngai lovang a lo ti bung nghut mai chu ka per dawr mai. A hnua kan hre chiang chu Thenzawl khua miang vak lo tei vel a lo ni a tiin min hrilh. Awle, kan sawi zel hmain he channel hi i lo la subscribe lo nih chuan khawngaih takin subscribe tih kha lo hmet ve phawt mai teh le. Tin, i thil tawn ngaihnawm tak tak te, i chhungte, i nu leh pa, i thiante leh i pi leh pu thil tawn ngaihnawm tak tak, bengvar thlak tak tak, tham ral tana uiawm tak tak te kha he number kan tarlanah hian rawn thawn ve rawh le. Mizo pa in UFO a hmu em ni? Ziaktu, Tea the Great Rulam. Khawvel ram dangah chuan thleng thlawk thei UFO hi an buaipuina leh an hmelhriatna hi a rei tawh a. US velah phei chuan a lar vang lai chuan hmun hrang hrangah nitin hmu report an awm a ni. An hmuh dan tam zawkah chuan eng chhuah chunga an hmuh hi a tam ber a ni a. Mizo zingah erawh chuan a lar lutuk lo niin a lang a. Eng mak tak hmu hi sawi tur an tlem khawp mai. Tunah hian kan nau Darimawia leh a nupui Nithangi ten an hmuh dan an sawi kan sawi chhawng ang a. Kum 15 August thla a ni a, Rikphai lei leh a riak kan ni a, Nilaini tlaia zanriah kan ei kham chu meizuk siamin tukverh bulah ka thu a, Dar sarih vel a ni. Khawlum dan lah duhthusam a ni. Chu lui mawng, Biakima lei let chung zawn thing leh mau chung maiah chuan eng a rawn lang a, motor mit, motor headlight, em ni aw ka ti a. Mahse, tun ang hun, fur tui tam laiin chulai velah eng motor mah a kal lo ang tih ka hre si a. Chu eng chu a rawn thlawk hnai zut zut a, Kelsih tlang leh Ropui tlang zawng zawng chu chhunlai ai mah chiang hian a rawn en uar mai a. Chutia eng lo kal zuai mai chuan mi rawn su ngei dawnah ngaiin kei chu ka kun zawk mai a ni. Kan dak chhuak leh chu eng chu a lo thim leh tawh a, kan nu nen chuan Enge ni? tiin kan inzawt he haw a, a en chhung hi a rei lo va, Minute khat emaw vel lek a ni ang. Mahse, ruam kam tawn tawn ngaw zawng zawng kha Chiang deuhin kan hmu hman tho a ni. Eng thil nge ni ta ang le? Ka thil tawn hriat mak. Ziaktu, Fourth April. Kum sangkhat zakua sawmkua pali kum a ni a, kan pa nen kan inneihna pawh a la rei lo. A hnathawhna avangin khaw pakhatah in sak thar kawli zinga pakhat current pawh la awm lohna, current la fit lohna chu kan luah ve a. Kan in luah hi a zim viau nain kan fa pakhatna thla thum mi lek nen chuan a tawk ve tho mai. Kan in luah hi a bang dap, a chung rangva niin a hnuai ber kan luah a. Thingthuk leh stove kan hmang mai a, zan lamah lalṭin kan chhi mai bawk. Chu kan in luah atanga kar hnihna velah chuan kan pa te chu an hna vangin thla khat dawn zin chhuah a ngai ta si a. Kan in luahna lehlam te chuan fa pahnih naupang te te an nei a, meihawl rawhin ram an riak vek bawk si a ni. Kan inchung awm te lah ka la hmelhriat em em lovin ka la nel viau bawk si lo. Kan inluah hi a fal em em a, sak thar ka tih tawh kha chhim lama kan hnaih ber in pawh kem chan ve vel a nih ka ring. Hmar lamah ni se chuti vel bawk chu a ni a, kawng chhak lah ngaw a la ni a, kawng thlang lam chu awi tlan chhengchhe ve tak a ni. Inthiarna tak ngial pawh a la awm lo va, kawng thlang lam hnim buk kara pin par kan tih mai thin. Kum upa tawh tak zung awm pheiah thingtuai kilh betin chutah chuan kan inthiar mai thin. Chutia kan pate zin atanga a zan thumnaah chuan a ni thil hi ka tawn ni. Kan fa thla thum mi lek nen chuan khawhar takin kan mu ve ran a, a dar zat ka lo chhinchhiah lo va, Zan dar 11 vel a nih ka ring. Ka mu chu ka zakah hian min rawn kawmtu hi a awm a, a za lutuk chu ka phu nasa lutuk a, ka harh chiang ngei mai. Mahse, mu mang mai nia ka hriat avang chuan ka muhil leh ta mai a. Ka muthil atang chuan rei a rial lovang. Ka zakah tak mai chuan min rawn kawm leh a nih chu. Ka van harh chiang leh tak em. Ka muhil tawh lo reng reng a. Mahse, a tih ngaihna tak a awm bawk si lo. Ka muhil der ta ringawt mai a ni. Chutia ka muthil der fel hnu chuan chiang em em mai hian ka zak lehlam lehlamah min dek ta a nih chu. Ka mu ngam tawh lo. Lalṭin chu a eng thei ang berin ka herh a, ka thu tlaivar ta ṭhak mai a ni. Engmah ka hre zui ta lem lo va. A tukah chuan zah pawh sawi lovin kan inchung luahtu nu phan chang tawh tak mai, tunlai tawng takin thlai tui nei tih hreh lem lo hnenah chuan zanin chu kan lo riak chho mai dawn em mawni le, kan khua va har ve mawle ka ti tawp mai a. Ani chuan, E, lo riak rawh u, lo riak rawh u a ti mai a, a zan hnihna turah chuan kan riak chho ta a ni. Nimahsela, ka han ngaihtuah chiang a, pasal nei ngam ka nih chuan ka riak ngam tur a ni ka ti a, ka inti pau khauh a, a zan thumna turah chuan kan inluah ah chuan kan mu leh ta zawk a. Nausen pawm nen miin a riak kha ka inthlahrung bawk nen, hemi zan hian zanlai velah sazu an han hram tak tak mai chu kei ka la naupang nen ka hrethiam lo va, Kan thingrem leh chhuar velah chuan an hram sup sup ta mai a, ka tho va, lalṭin ka khai a, chhuar vel te chu hmun phiah nen ka veh a, engmah ka hmu si lo. Thingrem lah chu sazu awm ringin ka thawmhnaw thleh ṭhat zawng zawng ka hai darh vek bawk. Ka mu fel ta maw tihah an rawn hram leh a, mahse ka tho duh ta bik lo. Naktuk chu sazu tur ngaihtuah ila Hrai a ngai nih hi ka ti mai a, ka mutsan leh ta a, engmah chu ka hre zui ta lo. A tukah chuan inchung nu chu a lo chhuk a, ka hminga min ko in, Nizan kha thawm i neiin ka hria a, i mu thei mang na nge min rawn ti a, kei lah chuan sazu an tam lutuk a ka lo ti mai a. Inchung nu chuan, Sazu a ni hleinem, kum chhakah khian mahni deuh lawk khan Vai nu miang zan lo a thi a, an phum a, a thenawm neih chhun te kan ni a, min rawn tlawh thin alawm. Hlau lo la, a chang chuan chawbel hawn te a ching a, mi bih thlak te a ching a, engah mah ngai duh suh, a ti na lovang che, min ti a. Engmah chu ka hre zui ta bik lo va. Mahse, kan pa lo haw ka lo hrilh chu ti fuh lo tak ka ni. A inthiar dawn apiang mai hian, Nu i, min lo kalpui teh, a ti ta ziah mai a ni. Tunah chuan kan inluahna hmun velah hian cement concrete in lian pui pui leh tha tak tak a lo ding khup tawh a, kan inluahna lai tak pawh ka va hre chiang thei tawh meuh lo a ni. Kum sangkhat zakua 81 ni tain ka hria, kum kawmi lek ka la ni a, school pawh ka la kal tha vak lo. A chhan pawh ka nu leh pa hian falu an hlauh ve nual avangin naupang ber ta na na chu min duat a, Ramriah tul pawn school chawlin ramah ka riak ve mai thin a. Ka pa hi mi tam tak hriat lem loh hian ram lama thang chhuah pha ve ngat, hlauh nei lo, pa luhlul an ti ang chi kha a ni a. A fate min hrilh tam ber pawh Pathian lo chu hlauh tur a awm lo a ti thin a ni. Kei naupang kum kawmi vel chauh chuan ka pa thusawi hi ka awih vek a ni ber mai. A chang phei chuan Mipa tur hmeichhia ai piang emaw ni le min ti fo thin. Ka u a dawi em em laiin keiin vaibiang hmul dur ho tih loh chu hlauh kha ka nei ngai lo va. Ka lo puitlin ve deuh hnu hian ka dawi ve tawh riau thung. Ka u erawh a huai em em ta thung a. Aw le, tum khat chu kan lei let enkawl tura kan dah chakma te chuan buh hmin hma si hian kan lei let enkawl lai chu an riah chilh ngam ta lo va. Ka pa in a chhan a han zawh chuan tawng pai ang reng tak hian, Chaw chhum min thei lo, suan zel, zanah nui vak vak an ti mai a. Ka nu leh pa chuan loh theih lovin an enkawl a ngai ta si a, chumi hmunah chuan min riahpui ta a ni. Ka u te erawh chu in lamah an awm a. Tuk khat chu chi seh i lo vel nghei kan nei ta nual mai a, Ka pa chuan ka nu hnenah chuan, Khaw lama chi seh lam ngei duh, rama lo riah zawk, a ti a. Kan lei let awmna hi a hlat avangin hmeichhe tan chuan lehlanga kal pawh thimah lo chuan lo thlen ngaihna a awm si lo va. Ka pa chuan ka nu chu, Nangmah zawk kal mai rawh, zan riakin kal la, Naktuk zingah muang changin i lo kal mai dawn nia a ti leh a, ka nu chu khaw lam pan chuan a kal ta a. Tlai lamah chuan ka pa chuan chaw a chhuang a, Mate, chaw hi lo vil la, a tui a kang hma chu tha deuhin mei lo tuah la, a tui kang ve leh thlam kawta balhla hnah ka lak hian chaw bel kha chhin la, A chungah khuh hriang hian i chhin ang a, mei tuah ngai tawh lovang. Vau velah thang te ka va en ange, tha deuhin chaw kha i lo vil dawn nia min ti leh a, min chhuahsan ta a ni. Hetah hian thil mak tak ka tawng ta a. Ka pa chhuah hnu chuan ka pa chaw bel min chhuan sak chu mei ka tuah ve hluah hluah a, Chumi hnuah thlam kawtah chuan mahniin ka inkhual lem a, favain hmawlh te te ka suih a, huan lem te ka siam a. Chutah ka pan chawvil tha tura min tih kha ka hre chhuak thut a. Thlam chhung ka va lut chu kan chawbel chhuan kha a lo bo daih mai a, kan chawbel chu ka zawng nasa mai. Thlama khum sang er ur hnuaiah chuan a lo awm daih mai a nih chu. Keia naupang thuka chang, hlauhna chang pawh hre ve lo ta chuan va lak mai ka tum a, a lo sa si. Thlam kawta balhla hnah chu pha leh pha lovin ka fa vah ken chuan ka sat ar ar a, balhla hnah hmang chuan chaw bel chu thukah chuan ka va chhuang leh a. Pawnah chuan ka chhuahsan leh mai a. Keia naupang ta chu ka hriat chhuah ve leh mei tuah turin thlamah chuan ka tlan lut leh a, kan chaw bel chu a ngaiah khum hnuaiah bawk a lo awm leh daih a nih chu. Ka thin hi a rim em em mai a, chawisawn duh tawh lovin thlam kawtah chuan ka chhuahsan ta daih a. Ka pa lo haw hunah i chak lo khawp ang ka ti a, hlauhna chang reng ka hre lo. Ka pa lo haw ve leh ka lo hrilh thuai thuai a, Thlam kan lut chu fel takin thukah a lo inchhuang fel leh thlap lawi si. Ka pa chuan, Kan thenawmte hmuh theih loh ho an lo leng a nih dawn hi a ti sam et a. Ka pa hi mi luhlul tak a nih vang te pawh a nih ka ring. Upa duh loh thil te ti lui ngat thin a nih vang te pawh a ni ang e. Ka chhang tur te pawh pakhat chu thisa in a piang a, Pakhat erawh chu kar khat a dam ve a, a piang dawn tawh lo emaw kan tih hnuah nau mipa ka nei leh ta hlauh mai a ni. Tun hnua ka ngaihtuah let hian Ka thil hmuh te kha tawng leh ila, a hloh a ka hloh dan tur mai chu tawn leh pawh ka duh tawh lo. Kum 24 kum ni tain ka hria, Lunglei luang muala kan awm lai hian ka fate tlemin an lo lei kang ve ta deuh bawk nen, kan nupain chawhmeh zawngin kan chhuak dun thin a. Thangkam leh sihal chan te hi kan pa hian a peih em em a, mahse min hruai tel zel thin. Tlai khat chu Hauruang lam kawngah sihal chang ang a ti a, thim thet thetah kan chhuak a, kan tlan zel a. Sazai road kan thlen hma deuh chuan sihal chu kawngpuiah chuan kan bike sir te ah chuan a lo lang thut mai a, inrinlawkna awm hman hek lo le. Kan pa lah a silai ken pawh a hre chang lo nge ni, bike khalh pah chuan a ke ding lamin a pet nawk nawk a, petna thei hek lo, kawng thlang lamah a tlan liam ta a ni. A hriat chhuah meuh chuan, Tinge emaw kahna chang ka hriat miah loh le? A van mak, ka van ui tak em? a ti a ti mai a. Sihal chahna tur a siam bul lawk thingah chuan min lawn tir a, min dawm chho a ni zawk mah. Ngawi reng ang che, a ti a. Thingkakah chuan rem lo deuh chuan ka thu ta ran a. Ani chu a sa chahna tur siam lamah chuan a kal ta a. Darkar thum vel ka thut hnu chuan a rawn chho a, Haw mai ang, a rawn chhuak dawn lo a ni ang e, a ti a, kan haw chho ta a ni. Hetih hun hi sana ka lo en miah lo va, dar kua leh dar sawm inkar vel a nih ka ring. Thla ral lam a ni a, fiah lo ruaiin thla chu a eng a. Sazai road leh Luangmual inkar lai hawl vel a nih ka ring. Chutia kan tlan lai chu kawng chhak atang hian Lungtum lian tha leh lawlh tak mai hian min rawn vawm thawi thuak a, kan bike hmaah chuan a rawn tla tawp mai a ni. Ka hmuh chian em avang chuan Awi! ka ti tuar a, kawng chhaka mi pakhat lo ding reng chu ka han hmu ta a, thinrim takin ka han au a. A intih thaihna chi loh khawp mai, infiamna chi pawh nih loh hi i mawl lutuk mai ka ti deuh tawn tawn a, muangchang chuan kan tlan leh a. A tukah chuan kan pa in a thianpa a hrilh a, a thianpa chuan, A va mak awm ve, va fiah chin ang tiin khaw en laiin an va kal a. A hmun an thlen chuan min vawmna lung pawh a lo la awm a nih chu. Tin, min vawmna kopang kha mihring han awm theihna leh han lawn theihna chi reng reng a lo ni lo va, khampang awih chhe lutuk chhang hmun a lo ni a. Kawngthlang lam chu thla hmasa lawka vai truck an pu zanna tur bungraw tam tak phur accident na hmun a lo ni bawk a. Chu pawh chu tumahin kan hre lawk lo va, an hnihna ah a dam chhun kawngpuiah a rawn vak chhuak thei hram a, chuta tang chuan truck accident a awm tih kan hriat phah chauh a ni. Tlangval thenkhat Hauruang lama eng emaw lama kal thin te pawhin eng emaw hmuh an lo neih fo tawh thin avangin bike pahnih pathum te an inzui loh chuan an kal ngam lo a lo ni a. Keini nupa erawh zawng kan hriat loh a leiah hlauhna chang pawh kan hre lo hlauh zawk a, kan van nei phian. Kan chhungkaw thil tawn a tak nge a kan tawn? Ziaktu, Fourth April. A khaw hming leh a mimal hming te hi mi rilru tih nat palh theih te a lo nih takin kan thup mai ang a, ngaithla ten min lo hrethiam mai a niang chu. Kum 18 kum kha ni a, kan pa hi a hna vangin khaw pakhatah transfer kan ni a, in luah tur a vang khawp mai. A tawp a tawpah chuan in upa tawh tak kum 20 chuang tawh ang tur hi kan hmu ta hlauh mai a. He in kan luah hma kum chiah hian a neitu pitar kum 80 mi vel a lo boral tawh a, chu in chu chei thain kan luah ta a ni. Kar khat hnu velah chuan buaizualpui leh siam that ngai lai te chu kan insing sa fel thei hram a. Tlai khat chu ka fate hnenah chuan, He in hi chhungkaw inpui ber a ni a, a neitu ber hi nikum khan a boral tawh a, chuvangin a inluahtute hi eng mi nge kan nih tih te hre duhin min rawn tlawh mai thei a ni. Chuvangin Peter in hmuh chuan hlauh miah loh tur ka ti sa thlap a. Hetiang vel hi ka pa hnen atanga ka naupan laia min hrilh thin dan a ni a. Kan inluah hi a te lutuk lem lo va, kan inhnuai zat ve hi kan inluahna neitu Peter Thita fanu te chhungkua chhangchhe ve tak ten an luah a. A zat ve erawh chu inhnuai pangngai hniam tak bawk vak a luh theih tawk tawk chauh a ni. Zan khat chu kan inhnuaiah chuan vawkin lei a nawr khawk tawn tawn ang ri a rawn ri ta a. Kan pate zin hlan a ni bawk si a, ka fapa naupang ber chu kai thovin, Mama, kan vawk a chhuak a nia, ka ti a, torch light nen kan tlan chhuak dun a, kan vawk dahna hi kan in nen a inhlat ang reng a. Tichuan, kan vawk in chu kan han en a, an pathum chuan an lo mutui em em bawk si. Thenawmte vawk a chhuak a ni ang, ka ti a. Kan han en kual a, vawk chhuak awm an awm bawk si lo, ngaihṭha vak lo chuan kan chho ta a. Kan muhil dawn chauh tihah chuan a rawn nawr khawk leh ta hlawk hlawk mai a, ka fapa nen bawk chuan rang takin kan tlan chhuak leh a. Inhnuai chep takah chuan light nen kan bawk vak lut a, lei nawr khawhna hnu hma pakhat mah a lo awm si lo. Ka fapa hnenah chuan Ka hre ta, kan inneitu hian mi rawn tlawh nih dawn hi, mutsan ang ka ti a, thawm pawh chu a reh zui ve ta mai bawk. Thla tam pawh la ral lo tihah chuan kan awmna hmasa a kohhran thil te tih fel tur ka nei avangin kan pa leh ka fate chu zan khat riak turin ka zinsan ta a. Ka kal zan chuan sitting room lamah khum pakhat kan dah ah chuan kan fapa upa ber chu a mu a. Kan pa chuan, Zan dar 11 vel chauh a nih ka ring. Kan fapa chu hlauh nei tih hriat takin khum atanga lo zuang thlain room lamah a rawn tlan phei a. Ka pa ka pa, ramhuaiin ka bengah min chhem a rawn ti a. Room kawngkhar chu a rawn nam hawng rawk a, a hlau hle a ni. Kan pa chuan, Kan mutpui ang che tiin khumah chuan kan fapa chu a mu a. Khum sia kan dah thuthleng seiah chuan kan pa chu TV en chungin a mu ve ta a. Kan pa mu chu a thu ve thung tihna nih chu. Kan pa chuan, Chet ka tum a, ka bei nasa a, a tawpah ka ban chu ka vai ta pawp a, thuthleng ka chawm bur phah a ti a. Ka zin haw chuan min lo hrilh nghal a, kei lah mi uang chi ka lo ni ve bawk nen. Inneituin a tlawh ve chu a nih chu ka ti mai a. Mahse, hemi hnu lawk atang hian zan tin hi kan bathroom siam chawpah chuan mihring rawn tum ang hian zan dar 11 leh 12 bawr velah hian a rawn ri ziah mai a. Zawhte ti dawn ila, zawhte thawmah chuan a ring mah mah a ni. Zan khat chu kan pan, Kan chang ange a ti a, a chang ta ran mai a. Keiin khum atangin ka lo ngaithla kiau a, ka lo ngaichang a. Kan bathroom siam chawp hi kan room nena inbang dan a ni a. Nakinah chuan a rawn tum leh ta ngei a. Kan pa in kawngka an hawng thut chu kan pan a tia lawm. Khatiang reng reng a zawhte lian kha ka la hmu ngai lo, a ti. Engtin nge awng te reuh te ah khan a put bo thei a ti hial a ni. Thla thum thla li vel a liam leh tawh ang. Kan in luah chuan kawmchar leikapui kan siam chawp a, a bang pawh pin that vek leh a chung pawh rangva siam, a chhuat erawh mau tak phel phawk a phah phui thlap, inchhung atang lo chuan luhna tur awm lo a ni a. Chutah chuan kan fate ber zan zung tura kawngka a va hawng chu rang deuh a lo let lehin, Nu, bathroom ah sawn Pitar te thu a rawn ti ta mai a, rang deuhin ka tlan phei a. Engmah awm loh hi ka ti a, amah pawh chu a rawn kal a. Nichin kha chuan a thut reng si kha a ti a. Anih chuan, A, kan inluahtute hi an huai nge an dawi aw a ti anih chu ka tih sak a. Heng kan thil tawn te hi a ruk chuan ka hlau ve hle thin. Mahse, ka fate hmuhah hian hlau anga awm hi ka duh ngai lo va. Rannung ka hlauh zawng tak pawh ni se, ka hlau ti lovin ka ten lutuk ka ti tlat thin. He in hi kum hnih lai mai kan hriat loh karin kan lo luah ve ta reng mai a. Inhnuai pa la naupang ve tak, kum 30 bawr vel bak a nih ka ring lo. Fa naupang te te pathum a nei a. Tukhat chu a rawn chho va. Nizanah kan leikaah hian palian pui a lo thu run a, vawiin chu ka thiat ang a, a dang ka siam dawn a, tuboh leh Ara min lo hawh tir mai ta che u, a rawn ti a, ka pe ve mai a. A siam tha ta reng bawk a. Hetih lai hian nausen thla khat mi lek an pawm lai a ni. Ka sawi hmaih tep kan sawi leh lawk ang e. Kan inhnuai luahtute hi thlai tui nei duh ve tak nupa an ni a. Zan lai velah hian zan tin naute hi a tap vak vak zel a. An pa chuan puanchhia mutin an in a lo kal hual ziah a lo ni a, kan lo hre ngai miah lo a ni. Mahse, tukhat chu zing dar li let chan ve velah an fanu chuan min rawn kai tho va. Kan pa chuan, I tho peih em? a ti a. Tho peih e, an naute khu thla kim lo piang a ni si a, a tha lo ni ang e, ka ti a. Hmanhmawh takin ka tho va, inhnuaiah chuan ka chhuk ta a ni. Inhnuaia ka han chhuk chu, Awi awi awi, ka phu nasa lutuk. An pa chuan an nu chu a bawk khup zawngin a lo thut bet a, an nu lah chu a hma lamah sam thlah hnuangin a lo dak chhuak a, a meng sen rum a. An nu chuan, Aw ka Pathian, mi chhandam rawh, ti ringawt hi a sawi nawn char char mai a nih chu. Enge awmzia ka tih chuan an pa chuan, Min that dawn a ti a, tlan chhuah tum tlat a, a tih ngaihna tak pawh ka hre lo, zan dar hnih tangin kan buai tan tawh a lo ti a. Engtin nge kan tih ang ka han tih chuan, Min tawngtai sak rawh a ti a nih chu. Kei chuan, Aw le ka ti a, a hma zawnah ka ding a, tawngtai ka tum chiah chu vin tawkin Khatah ding suh, min hliah, ka sam an met, ka lu an met, ka hmu thei lo a ti tuar tuar a nih chu. A hlo a ka hlauh zia mai chu hlau tak ka ni. Mahse, an pa chuan, Hlau suh, ka thut bet tlat alawm a tih pawh chuan ka hlau a ni. Mahse, insum hram hram leh ka hlauh thup hram hram tumin kan inher rem a, a sirah chuan ka ding a. Heta tang hian ka tawngtai mai nge aw ka ti a, chu ve leh rum em em a min melh pah chuan Khatah ding suh min hliah a ti vin leh thak mai a, hlauh ruk tawh nen enge awm ka tih pah chuan ka hnung lam kan hawi a, bangah chuan calendar vai Pathian lem chuang hi a lo intar a, an pa chuan Kha calendar kha pawt chhe vek ru a ti a. Tu ber nge pawt chhia pawh ka hre tawh lo. Kei lah chu an pa chuan tawngtai turin min lo tur nasa ve bawk si a, hlau ru tak chung chuan ka tawngtai ta a. Ka tawngtai tih chu ka inhria, tun thleng hian enge ka chham pawh pakhat mah ka hre chhuak zo tawh lo. Aw Lalpa ka tih chiah ka hria a, hlau tak ka ni. Mahse, kan pa rawn chhuk thla ve a, midang pahnih an rawn awm ve ta bawk tih ka hriat chuan ka thla muang huai mai. Ka hlau lutuk pawh a ziaawm chho va. Chutih lai chuan khua pawh a var tha tawh khawp mai. Tichuan, ka rilruah Kohhran hmeichhe chairman, chairwoman, ka ngaihtuah chhuak a, ka kohsak ta nghal a. Kei chu tul dang awm bawk nen ka thla muang tawh a ni ang e, tul dang ka tihsan ta a. Anni pawh damdawiin lamah an phur chho a, kar khat hnuah damdawiin atangin dam takin a rawn chhuak a, thil awmzia te ka zawt mai mai a. Aaa, zu nghei ka tum a. Ka in lo zan apiangin min tibuai thin a, chuvang chuan ka in leh thin a ni. Tun tum chu ka in duh lo lui a, ka BP te a sang a, engmah mumalin ka hre tawh lo tiin min chhang. Amah, an nu, a buaia hi kum 25 vel kha ni maiin ka hria, Kum naupang te a kum zat hi ka hre chiang ta chiah lo niin a zan mu chu zing lamah kai tho zo lovin a pasal leh a fate pathum chu a kalsan ta a ni. Hemi tum hian keini kan awmsawn tawh a, kan awmna hlat tawh em avangin a vuinaah ka tel ve thei ta lova, pawi ka tiin a pasal fanaute ka lainatin amah pawh ka ui khawp mai.